kapula te in ania meidum enen veng in sakran puina an hming hian a ron thleng tawh a ma se an chan ai hi midangin an sa ni chung vel chu ni an in hi cheto lutuk mai hei lu tlak pawh ni tawh lo a chung phei chu a on so a chhuat lai te pawh a sawi ve bui mek ko heu hu mai so ti chung sawn naupang te fan nei a an leina tom tak zeta a chung atang hi leimin in an hnawl leh ngana MNF unit president in mi chan ai in sakran puina a chu saka chuti lai chuan hei ti laia in sak ngai ngoi mi har sa re thei tak ti meang din hmuna va mu chit na ni lo se an oma heng tei pezok se mi chan ai an lak sak ro ni chuan ti kha kei ka ngai dan ania chu kan soi du a kapula te in hi hei saka hun to tak zeta an har sat na hi sarkar hian a mulo nge meidum MNF unit tere MNF VC te hianin an har sat nei an mulo nge ti hi ka soi du ni ama ro chu mu mai thei nin ka hrelawa an khongai thlak hle ni